chuan hnuaiah chuan sapul lawm a ti sapa muamawi chuan thleng hi a lang ruak tak zet ani hi theihlawh tur theihlawh tur in ka hmu chhuak ani a ti sawn sup a situ maw a ti leh inthing in tur a lo ti leh a thuhalin dawnfur a ti leh a bial nu a in lar sur lo chutianga a rawng rinawt siam tilangpui chuan itna a nei in an hriamnak sur lo ani bus driver in hei hi kan tlak tawlhna ber tur ania a lo ti chuan bus ah chuan amah chiain a lo chuang tawh a ngai tuahna i chhin ka ngei nge in ve chanata amah hmu chuan a lung a ti awl hnam mai zaruk sawn thu pakua ka score nam ve tiin in ti tlai hlek hian a va hmu a guai hi hawn a lo hmu ve mai a en chuan zaruk sawn sarih pakhat a lo score hi a lo ni zau lei chuan hi an tum ani kha a ti tak nghat ringawt a muamawi in hma a thawh lai chuan a nu chuan a lo kawl a enge ti a lo ti a company dangah min tira nikina ka lo liam che a ti chuan in chengna lam panin ka rawn kal mek i nu te zui fapa kha zanria eipuiah sawmang a ti a sawn chu a ngai lo sawn vek chuan ka thin a rimang in biak ka hman ri lo tin phone chu a dah a inah chuan guai hi chuan muamawi lu in tur thengpui chu a thlik sak a va chhawp sakin a la sa nia a ti ta sak ka lo me ziahu muamawi in tun hmaiah harsana tam tak a thlen zet ti ka hria a ka zia lo tak tak ani lo kal hma tur ka nia mahse kan hmaah ti tur neuh neuh ka nei a ti a i lo kal avangin ka lo me khawlai deuh hian a lo ti i deadline ka kan hrin chiah lo min zut khum vek zela a ti chuan guai hi zak leh hrilh hai chu a hnui ta ringawt a muamawi hawn a lo ngui tek tek mai hun hi a lian chak tak zet ani hi tunah chuan tlangval i ni ve a mai sia bial nu nei tiin a zawh zawn zet a a en nei lo ve a ti chuan that a ti thlang dawn nia i nu in lehkha i thiam thei thu te sui a i naupang lai atanga scholarship i dawn ziah thu te pawh sui a mahse lehkha hi a ti leh zum zum a guai hi chuan footwork leh inches khat a sang ka nia tun sawmruk panga rit ka ni bawk a a lo ti tha ve le mai i chiao lutuk thil lei hnem deuh rawh khukherh ka lo hman zia kan khua mi ania thlawt chapa tur eitur tui deuh ka va siam ang che scientist chuan badam te hi ei ṭeuh ṭeuh tur ka ei siam chu in chinchak in a ti a muamawi chuan lo signalin ai ti turin a lo ti a nu chu lo thuai thuai se du ani mahse guai hi chuan tibuai che ka hria a lo ti a tibuai deuh lo mai ka ei siam chu ei du ani a ti leh a muamawi chuan enge ti a lo ti hrawh inthiam lo deuh hian a awm phah a te hi dawt lut kha se zanria an kil ho laia muamawi a bial nu ani lo thu saka a sawi ṭunga muamawi hi satzia ti chu ngai tuah chhuak a hnua muamawi in ka star duh tawh lo che a ti te pawh chu a ngai tuah chhuak a a lian to mahse muamawi in engin le chu na nge kan nei a ti ṭuma chhan ngaina a hriat han lo lai kha a hre chhuak le a ani le chu na in hma a sawn thei lo chan te a ring hlum lo ang thanga a lan chhuah ve thei lo na chan chu amah a nei ti a ngai tuah chhuah chuan